ngay là tu te chỉ bay lê phết bule thình klang khô bạc đá chuan nupa tuak thar hi an oma an nu le ba te in biak rem na wang chawa in ne mai ni ma che nupa an hani ta ka chuan pathian sam chui ang mai ni in an nupa chuan anin mangai tonin anin thurwa dun em ani anin ne nu rei lo te a chuan an nupa chuan in sang an lo chang don ve ta a atira chuan an khochak a har sa em maya ma se anin mangai ton awang chuan shi umpu an ti chuang lem lawa ruwa chu na cha chang phe chuan anin chunga chuan ruwa tui chu alo lu na sa thei em maya anin chung jong chu a hu chuak vek mai thin ani zana te chuan puna thu dunin an nuwa chuan an ma hun tur te an choi dun thina megi chuan fa tam tak nei achaka adama bo chuan along nyal biak chuang lem lawa anin chung le avela chuan no bang tam tak rinwai noi reng mai che an fa pa te chuan na te thuk che an panu te chuan in chung lama an nu chu e dur siam le in chung le vel ti fa ya te lo pui ve bok se ti tin an nu pa chuan du thu an sam dun na sa thin le ni amai ro chu kumchan ve zet ani ne nuwa bo chuan megi chuan naw ala pai ve reng lawa chu chuan atilungai tan ta a apasal po chuan lo she thiamin megi chu lungai lu tuk lo turin anem fo thina ma che an chenom nu haute an khomi nu hau reng te po chuan fa ala nei lo chung chang chu an soi du hlom awang chuan megi chuan nga ya anei thei lawa arilu chu a siom em reng ani kum ni lai mai an lo in nei ve tang nuwa chuan wani thlang tang mai in megi chuan an fa pakhat na tur chu apai ve da hlo maya an nu ba chuan an hlim dun em maya an fa lo pian hun tur chu an kha khen dun le a thil dang reng an ngai tu na chuan awm thei to lawa thapwa zit megi in apuma ba nuwa chuan no te du tak mai an lo nei ta a mei chi ani in aminga dan chuan endurance city in an phua ta ni an nu ba chuan an lom awang chuan an no te chu lum nge an du ta a poisa an nei lawa ma se puk chaping kel te an leya te chuan kel chu an tala an venga chuan mi tam tak som khomin an no te chu hlim takin an lom ta ni mi te bo chuan kum ni lai an nei nuwa an fa pakhat na an nei ve ta chu an lom pui lom a alom pui nan thil be te an lo keng khom ve boka megi chuan mi lo kal khom ho ne na chuan endurance hi pathian ne na ka tong trai chana ni ti in hlim takin alo shel zel bokani an no te in kumpo alalin ma chuan megi chuan an fa pa ne na tur chu apai le ta a thlakuk nuwa chuan no te dum tak mai nei le in chumin nuwa bo chuan no te dang apai le ngal wata kumtin chuan naw a hring zela re lo te chung chuan fa panga lai mai an lo nei ta a chang chia in boy le ma se megi chuan no te chu pathian mal sum nan ni ti in a soi fo thina apasal e de ma bo chuan lo ton bui ve in an bui fanau te e tur te tho chwa tum chuan na sa takin na ni tinin a thok thina ni amero chu ama chau chu na thok tu a om bok nin an khochak chu a har sa em reng maya mi wan te chu hu in chu da chuan thlai le thei te a chinga na sa takin na a thoka ma se a thei tu ba chwa chung po chuan a chung kwa chom na tur chu a thok chuak le thei meu thin lawani ma se e tu mu mal po an ne lo chang te po chuan megi chu alungai ngai chuang reng lawa a basal e de ne na chuan pathianin min ngai twa zel mayang no pangti hi pathian mal sum na an nia lum ti in asoi le mai thina re lo te a chuan an fa te chu sikul kal ruwa te an lo ni ve tan ta a sikul fi te alonga ya ane tu te alonga ya thilen kim mai chu a hau tak tel te zel maya a thok chuak tu la chu e de ma chau chu an reng mai bok chi a chang chuan an fa te sikul fi te an bada alonga ya a chang chuan an uniform te an le kim the lawa chu tiang reng chuan har sa takin ang kho sa chau ve no ani tu na chuan endurance po chu no pang kum rian mi alo ni ve ta reng maya chung ko de thei ta ka chang alo piang chuak
Unaw chinga upa ber alo ni bok nen panlai nun hun lim tak po chu ane chuan atung ve reng lova ajual pui no bang dang haute lim taka kutlai vela chuan anin fiam velai te pu in ani ro chuan anaw te chinga pakhat chu anunga chuan apu a naw pu chung chuan in le avel te chu atifaya jinga ni se ma taka ni pu ala chuan ma in athawa luya tu choi tu rin akala chumin nuwa po chuan e rong te abola a insule a on pan ngai reng lavani unaw chinga upa ber ani wang chuan anula chu ama chuan alawin ngat na sa in a chhorna sa em reng maya nadang alo tholak lo lai te po chuan endurance inaw hilaw lati endurance luya wakala tuiwa choiru endurance insuro endurance inaw hi dam lova vo in chu chikulikal theilawang kabuai don mai titin asui reng mai thina an buai awang chuan sikul hanthul mai chang te po chu anga em renga ma che endurance chu me chano bang fel tak mai ani wang chuan alung oi lo ngai lawa anu ne na chuan ole kanu kashi thiamalom naw chu kalo omange ati mai thina ni anu chuan endurance ne na chuan endurance unaw chinga upa ber ini hi thehil ngai lawla inaw ten ane fel vek ma lo chuan engma evenga suang che thil en kim ine piang ate ber thleng pu in inaw ti hi isem vezel turani unaw chinga upa ber ini wangin in hlan reng angai ni ti hi thehil ngai suang che ti in ashil fo thina me chano bang kum jan me chawlani ma che endurance chuan e tur siam chu thiam lo po ane to lawa jingkara ma taka luya akala anchung ko thomno jong te asufaya mo phurna tam tak chu akawa chuan ain ngata ma che aphun noi ngai lawa ati tura ngain lungoi takin ati mai zelani apa na thok ina chaw taka alo hong a mo changte anu in an poisane chun atlem to ni ti sia a lungai taka a chiar lai te an mo changte chuan endurance chuan anu le pa chu a khongai thin em a chuwang chuan anu le pa te chu klem tala lo ti hadam ve chu athil du ber ni in tho she engma po ane ngai lawani meki le eidema chuan anin nei tira changa an lo ti than to tak mai zana po na thuta an ma hun tur suang tu adu thu han jam ve chu an la ban chan reng lawa an no pa chuan zana chuan po na thu in an ma hun tur te an choi du na an fa te an lo pui len hun tur te in lian le ro pui tak an sa khun tur te chu an choi dun fo thina amai ro chu du thu sam na sa viau thin ma che an chung kwa chuan ma an chon chaklo em a e tu tak nyal pu an chung ko adu tu ka e tur an ne ngai lawa an fa te chu sikul ka tir ve ma che uniform thar le na tur po an ne ngai lawa a upa jok ten an hak no chu no bang jok te chuan ring chun jom ve le jelin an kol pon te chu apan hle thleng chuan an la ha chun jom char jelani form phe kong ni che athar le na tur poisa an ne zo lo wang chuan eidema chuan afa te phe khok cheto tak mai chu a thui thareng mai thina apo patam hle do nuwa po chuan an la bum zel thawani an re thei wang chuan chapo an eve pha ngai lawa kum kha chungin kudro pui tak alo thlen huna chau chuan sa an eve chau thina mi te po chuan meki te na chuan fa hi nei be to lo mai te in khut sak har sat himule tiang chuan in fa te in ti khongai thlang lu tu kalom tia thuron an han pe te po chuan meki chuan pathiama sumna ni hi ke ni lo dan the ani hlei nim ti in alo chang le mai thina endurance chu atwar tu berni in anu in naute ane bezel wang chuan naw tur chu anga em renga naw ma se ana thu a thu the chuang bok si lawa naw po chungin tuya choya naw po chungin in le avel te atifaya naw po chung vekin e rong te bolin a in su thin bokani chutiang khop chuan a phurritin ha em reng ma se endurance chuan ati tur ve renga ngain aphun noi ngai lawa anu le pa ne na po chuan apang changin anung oi lo thu te a chei ngai reng lawa anu la chuan endurance
unau zinga upaber inyangin mo phurna na satak mai ikawa hian ai ngadani ti thenghet ngai chuang che inau ti tan kanchung ko tan I theitu bi chwa zel turani ti in afui fo thina zana chuan an nupa apona kal chuang dunin an mahun tura tan chuan du thu an sam fo thina an fa ti chu an lo puitlin hona na chadak tak te thoka in ro pui tak an sakhun tur te an chuang tua an thlim thin ema ma che chung thil an chuang tu na le an mahun tur an ngai tu na wang chuan an fa u ber endurance chu phurrit tak mai an phurtir rengani ti reng an in shelavani engdin tin moi endurance po chuan secondary school chu alo zir zo ve ta a zir zo ni po chuan a thian ti ho chu an nu le pa tin lumpui na ti hlana hlem taka an lo hmuala in endurance ero chu tu ma hmuak tu po ane velova abas lumpui nan thil engma anu le pa ne na chang chuan adong velova ma se endurance chu alung oi lo chuang lova anu le pa ti an ri the ja sha in eng thila ma chuan vui atum ngai reng lovani zir zum le zel ala cha ka wang chuan endurance chuan an mani na tulte a tho zo nuwa po chuan ol mai lovin an chen ho te na te a tho sak thina chu ta changa a hlo chua poisa te chu khol khom zelin engemaw zat a khol khom ve nuwa chuan an chen kho a chuan changchiam jer turin akal vele ta ni changchiam awajir na mun po chu mun ro pui le changkang po ani chuang lova ma che a poisa ina a phak to kani wang chuan endurance chuan lung oi takin thiam nei tum chuan azir zela anu le pa te anau ti ho shereng chung chuan ha takin theitu bin na chu a thok chun zum zela a dei mak na wang te a tum ru e ma wang te le piang pui thiam na alo nei za buk na te wang chuan roi lo te chung chuan kek siam te chang chi sang siam dan te chu alo thiam te em maya azir na no po chuan a dei mak e ma wang te a thil ti reng a uluk e ma wang te le a theitu pa chwa chin na wang te chuan alo du sakin a chunga chuan alom em maya ni relo te a chuan azir na no po chuan adora chuan a chhor chhun jom ve ta hala endurance chuan an chung kwa ina an thil mamo zong za asom ruklai mai chu ama chau chuan atum der to ni amai ro chu anu le pa te na chang chuan endurance ka fanu idam cha im tunlai engei an I chaw via veng ti trong kam te adungai reng lova an lo phone chang pia chuan endurance inau ti firon thon le toro endurance khon war tui kan nei to lawani endurance e tur mu malpo kan nei to lo poisa mi lo thon va ro ti chau chu adon chun ani thina endurance chu aril ru ha the em maya anu le pa te anau ten e tur te anma mo te an nei lo hlau chuan a theitu bin na chu a thok chun zum zela ma se anu le pa te chuan poisa chu an la ron cha bel zel bok chi a chang chuan a thokui te ne na te apung omin poisa te apuk sak thina chumi ru le tum chuan na sa takin na chu a thok thina ni apala chuan fanu hlo ne ka nei ve do ti in poisa in zo ya kat khelte alo ching le ta zela endurance in poisa athun avalam chang te bo chuan in lama ho tlang pui ngal mai lovin khola ya chuan poisa a khele thina chuda chuan tlem te cheu hon tur ani do thina ni megi ero chuan a theitu bin na alo thok ve zel thowa a in bul huana a thar thlai te chu bazara te chuan alo wazuar ve thina ma se an fa te an lo tam tham ve de wang chuan chung thel chuan re tak a dai ngai si lova chu wang chuan endurance chu phone in endurance unau zinga upaber ini hi imo phurna hi shiala I thei top chwa che lang che ti in a shile thina endurance chuan anu thu choi te chu huwa da alo langai lova na chale chwa chokin na a thok le zela zinga po darli vela athawa athove le e tur te asiama ti chuan mi te in nei na te birthday lom na atele thil lom na mun sang changa te chuan a e tur siam te chu awachem kwal thina nilenga voi khat po chu lova na a tho char renga wang chuan
zana lo ni amut ala hun meu chuan anung jang ti ake te chu akham na ut to mai thina ni endurance chuan mathlir alo nei ve thina nurse ni a mundanga na thoka ka chwa chu achak ema anu le pa le anaw ti ta na jim taka na athoba ka chuan nurse ajir thena dura dan chuan tlem te alawin khol ruwe boka ti chuan nurse chu ajir ve ta a lekha ajir le chungbo chuan zana te jingkara te hun ola ni changa piang chuan na athokwa jela aman afi tu te le amamo dang te ai ngai tua vek achul ba ka in lama achung te ta na poisa tle ma chung tal thun le jel adu bong nen hun ol reng anei ve ngai lawani zan tlai do tak midang zong te an mut re vek tu hnuwa bo chuan endurance chu alamu hil ve man ngai lawa a poisa tho chua chang chuan achung te ne na athon tur te amana ajir na sen sawa a man tur te achut fel thap china chu lawa poisa pakhate bo amang ngai lawani a khum ju tak maya chuan mu in achang chuan atab ju vele keu mai thina achung te a huat wang ani lawa ma che mal ngoi in sia na ani wang te ani fo thina anu le pa te ne na chang chuan endurance idamem tunlai I chaw viaw vem ti te zona adongai reng lawa anu le pa te ne na changa asia thin chun chu endurance unaw jinga upaber ini hi imo phurna ti hi the hin ngai chuang che tile endurance chu me chak tak mai ani lom chu wangin ati thele mayang ti chau chu ani thina ni enge ma chang chuan a stress na sa velu tuk thina chityang chang chuan a phone chu switch off anu le pa te biak thelawa han dai mai te chu a chang ve thina ma che chu tiang thil angai to vele arilu chu ain thiam lo le nga thina kanu le pa te kanau te an ni alom chu wangin an ni hi ka thla tham turan ni lo ti in amale ma chu ain fui le nga thina ni poisa athon hun ni khatle ka apel palpu in ano chuan lo phone halin enga tinge ni endurance poisa ron thon hal vadro aron tile tuar mai thina endurance chuan si oma ati thin ema ma se ano chu moi lo takin achang let ngai lawa ama chuan adu sham thina kanu ani lom chuwang chuan za lo takin ka tong khum tur ani lo ti in arilwa chuan a in fuile sau thina ni har sa takan nurse azer zo ve nuwa chuan alo tum lok angein jamdanga in lo tur chuan an jam chu a chwa chan ve ta a atira chuan na tho tur thatak amumai bek lawa chuwang chuan mi in divide ten a in lo a chuba ga jan lama chuan dam lo in lam engkol ten a in lo boka ati the piang chu she nei lovin ati chela midam tak chuan a thil tiang chu an thope reng lawani na het le thajok tho tur a mu ma bo chuan endurance chuan achung te ne na poisa thon chu ala top chuang lawa a tho chuang anga chang chuan achung te ne na poisa a thon zela anu le ba chuan idamim ithaim tunlai I chaw viaw vem ti a phone a bo zona an zongai lawa wang chuan endurance chuan mangai tu nei lo anga in sia chang ti anei lek mai thina ma che anu le ba te chu adem dunga chuang lawa thil tu maneya chume chu ti lo ling tum chuan a the do ba chwa jela engthil ma chu anun ti cha tir atum ngai lawani hun enge mo chen hwa chuan vane thak tak mai in damdo in lian tak maya chuan na tho tur a mo ve ta a tuna chuan na nget alo nei ve ta boka mi in divide tia ain hlo angai talawa amai ro chu poisa tam tak tho chwa adu wang chuan aman a tho tur ba ka bo chuan na tho tur dang ala zon be zel thina ni a thorim ema wang chuan a hnu jang te a ke te chu a kham na ut mai thina ma se ama chu in khonga in arilu chu ati shom du ngai lawa ka chung ko tang ka thoka lom ka ma huna tang ka thoka lom ti in ama le ama chu ain shil non fo thina tuna chuan lo tam chu ka lo nei ve to bok nen a chung ti ne na thon tur poisa po alo ne nga ve ta a ama zara liao chuan anau ti chuan university te an lo kai ve theya anau ti chinga pakhat ero chuan lekha jir chhunjom zel adu do lo wang chuan
endurance chuan sumdon na bola atana tur poisa tam tak athon vele taboka apa bo chuan huan engkol ka pe to lo ati wangin bas ale sak boka anu bo chuan bazara chon me thupui reng he chu a hlok bok si lo kaning tu ni alo ti vele wa chuan anu dan chuan ei chom dor lian tak mai a chiam sak vele taboka ni chu mai bo chu anelawa anu le pa ten in thazok an ove sia sia in sakna turin poisa tam tak athon le taboka ama zara liao liao chuan achung te chu in nuam taka an lo cheng vele theita a chitiang chu ani la in ama chuan kar taknyal po ala le ve theilawa na thoktura akal don po in ba sa achuang zel thina ama dan chuan in po ala le ve theilawa apartment lian vak lawa chuan ala ve mai rini achung te chu amanga ema wang chuan ama chu ain ngai tua ma se the ngai lawa ke chuan nakina kadamanga kala nei theve mayang ti in angai tua zela anau ti pathumin ramdanga na an tho the na turin a the to ba chwale ta a ama zara liao liao chuan anau ti pathum pho chu ramro pi zo ka na thokin an chwa vele the pha tabukani zana amutna te chuan a bank account te chu a han cheka anu le pa ti anau ti ta na a in sen ran na sat ema wang chuan ama chuang khol po anei tam thelawa ma se anu oi lo chuang lawa anui deu saka kanu le pa ti kanau ti tan ka thop ma sak phut angai lom ke chu kadamanga kalai ngai twa ve the mayang ti in angai twa le mai thina ni kha chu anu le pa le au nau ti jong ta na an momo te ati sakvek nuwa chuan angai twa na chuan thil pakhat alo lu ta hun re tak na thoking ka kalbo to a in nama pu ale lo na re to lom chu wangin kanina hu ve to ila tha ang kanu le pa te kanau te ta na thil ka ti sak te chu a hlo thingin an lo chhor changka yam ti te pu ka shi ve cha ka ni ti in angai thwa ta a ti chuan atu mangai chuan an kholam pan chuan thlo na in a thlo khong ve ta ni an khuwa an len chuan avui khanna tan a ke pen te chu jang khai da ria wa siana aneya ama kha chuan in a thlen don vele anu ti khan an thil momo an lo shile zung mai thina sikul fi pe ka ngai to ni khom wa dui kan nei to lo e tu eng ma kan nei to lo ti te kha an mu vele an lo sui thin nga kha ani a ton tu ma ero he chuan anu le pa te anau te an momo engkim ani ti to wang chuan chu tiang chuan tu man an lo ti to lawa aba chuan lim takin bas ale sak chu alo entira anu bo chuan adora chuan lo shwai lutin khas chu marte anga em thin thu te alo shila endurance chu ahlim a anau ti bo chuan sumdo na thatak mai te azara chuan an lo neya in thatak mai te an mani pualin an lo din ve boka pakhat chuan nupuya alo nei ve to boka pathum te ro chu ramdanga na thuka anuma wang chuan an lo ve lawa endurance chuan achung te na chuan thilpui mo tak mai a choi du thu soin achung te chu a ko khoma ramdanga te po chuan a thil choi du chu shive vek se adu wang chuan an ko la an phone chu lau da da in an thu choi jong te chu an sha tir ve ta a endurance chuan anu le pa le anau te ho na chuan tuna thil ka choi du chu hi ani e in kan kum tam tak na ka lo thok ve ta a tuna chuan ka ti tur chu ka hlen ta in ka shia ke po in thil tum le ma thlir te ka lo nei ve thina chumi dan chuan in sorbing ve tu ka du ni in dan hun re ta ka lo thok tu a thok theya pathianin hrisel na le thiam na min pe ka wang pon ka lom em bo ka ni chuan he tianga hlotlin na in lo changta hi kalom a ka chuang hle bok chewani tuna chuan pasal nei ruwa te kalo ni ve to bok nin fa te kala nei venga ka chung kwa ke engkol na tur ka in tua ka poisa te ka khol ve chan angai to ni chu nang ni po in sha thiam ka be se in ne na poisa ka lo thon thei to ri lawang nang mani in lo in engkol ve to mai don nia atita a anau pakhat chuan unau nu do tak kan chung ko dan le kan zawai ta na ithil ti jong te hi aro puilu tu kalom kan lom lu tu kan nia alo ti wata pakhat po chuan ni e unau nu
nang ma wanga tun din mun hi thleng the kan ni ti chiang takin kan ria a kan lom ta ka zeta ni alo ti ve boka phone atang chuan ramdanga a unau hau ti po chuan lom thu an lo shil ve chap chap loma ti chuan an chungwa chuan hlim takin anin kwa khom ta a tuna chuan endurance chuan ama chu hadam te chung chung main ain ria a ti chuan relo ti ang khwa chuan a jam nu in an na thona lampan chuan akir le ta ni an na thona lama akir le nu thakhat alo ve le nu a chuan ni khat chu anu ne na changin phone call la donga endurance chuan kanu idam cha em ti in alo zota anu chuan o ka chalom endurance thilpui mo tak mai she tur che ka ne ni aron tia endurance chuan enge ni engthul nge thlenga kanu ti in alo zota anu chuan ka unau pa fa pa in asum do na turatan kara mo ni atita a endurance chuan I unau pa fa pa in mo ti in alo zota megi chuan o ni e kar chu nang man iron le sak turani aron tita a endurance chuan soi mai tur po ashelawa a han ngoi de ren ro na anu ne na chuan kanu poi ka ti hle mai a han ti dek deka anu chuan entina ni kar chu ron lela ani mai ileng nge angai ani atile ta a aron yen po anilawa thu aron be hi ani bermaya endurance chuan ma che kanu I unau pa fa pa ani ve maya ke chuan sia po ka se hleinem ti in alo soya chu veli anu chuan ka unau pa fa pa ni chuan I unau pa ni ve thawalum chungkwa kan ni a chu wang chuan kar chu iron le nge durani atile ta a endurance chuan anu unau pa fa pa chu chiang takpo in ala se velawa voi kha chu chung ko thil di khomna chuan anin mo ve to a ma che bia po anin belawa ramdanga aum chung jong po in anu unau pa po chuan voi kha te po a chan chin po ala run zot ngai lawa tuna tak anu in ka le saktura aron nor ta chia mai chu sia thiam har ati hle maya anu ne na chuan kanu kalau hola in ka soi vek to khamule ise to lovem ni tuna chuan tu ma poisa ka thon the to lo chewa ke ma tan ka in khoi ve angai to ni ha alo tia chu vele chuan anu chuan engtim mo poisa inei ve ta a ti chuan inu unau ti po ise du ta lo ti na ni mo aron ti ta a endurance chuan nilo ve kanu chu tiang chuan ka soi hle nem thil ni na dik ta ka soi mai alum alo ti le dek deka meki chuan kar chu ron le sakla ni mai poisa chu lo thon va dang che atile ta tun tu na endurance chuan ma che kanu enga tinge ke ma khermin lo phone kanau ti poram danga na thukin anum ve do thawalum an mane chu dil ve mai ta che atita a anu chuan inau ti chu ka phone lawang nang ma lom poisa thon tura ka du chu wang chuan ilo thon mai turani atile ta muk maya endurance chuan ma che kanu hei hi chu affair big lawani a han te chuan anu chuan affair lo te dia lo engtin nge min tia ngam juk thakwa lai mai kapuma ka pai che chin atita a chutia anu in a han choi vele chuan endurance ri ro chu anuam lovin in thiam lo na in a ri ro chu alo khata anu chuan phone chu ada taw ta a engemu chen chu eng ma ti thelovin thuthenga chuan a thureng a rengota a ri ro chu atotin a she em ani anu in an hena athil soite wang chuan endurance ri ro chu a halu tuka thil dang eng ma angai twa thelawa anu in thata karon soipui mai lawa thupe o taka aron soile thin te po chuan a ri ro chu ati she zuala a unau nu ramdang ve chu a kolta a unau nu kanu ne ni nimbia em ti ina zota anau chuan ai be mi alo enga tinge ni ka u ti ina lo zota endurance chuan anu ne na anim biak thule anu in an ne na thil sei zong zong te chu anau ne na chuan a soita a ru shom zia te a shil boka anau chuan ka u nang chuan kan tan I thok nem tok to lom chu wangin I ru lo ti shom reng reng chuang che ke ma ning kan thok khom mai do nia aron tia ma che anau chuan chu tiang chuan ron choi ma che endurance ri ru chu a hadam the chuang lawa
arilu chu atot up riang mai ni chumi tu ka bo chuan anu chuan aron ko le ta a megi chuan endurance poisa chu ilaron thon lovem ni aron ti hluk a endurance chuan kanu poi ka ti hle mai tun ruma chuan kar le na tur chu ka lo thon thei don lawani adita a megi chuan engtina ni iron thon du lawang mo thlakwa lai mai si om takin ka puma ka pai che chin chuan tu na poisa ilo nei ve ta ka wangin ke hi min zalawin min ngai poi mo lo ti na ni mo hei hi lo siang che poisa chu iron thon du lawani chuan ka fa a ka ngai to lawang che ati tamaya a sei zo vele chuan phone chu a off ngal maka endurance ri ru si om le dok chuan ngoi ringin a phone chu a en tlok reng maya anu u nau pa fa pa siat po a sian mu mal ve lo ta na kar ale sak thela wanga anu in tui thar hian adu tamai chu makati in ariru chu a som ema a chung kwa a mangai ema wangin na satakin atwara anu le patin in nuam tam an nei theinan na satakin na athoka anau ti zongin sikul angkal theinan poisa athon chara apa tan ba saleya anu dor changklung tang mai adin sak to boka chutiang thel zong ati to nuwa pu a unau pa fa patana kar ale sak lo wang mai maya anu in tui thar atum ta hial mai chu sia thiam har sa ati ve hle ni anu ne na anin biang nu ni nuwa chuan a unau nu ram danga na thok ve tho chuan ama chu aron phona unau nu kanu nen kanem bia a ilaka alom lo lutuka tui thar hial chi atumani ti in aron shila endurance chuan alo sha lok to tho ni ma che a unau nu ka changa a han sha non le nuwa chuan ari ru shom na chu alo chuala si omati ema wang chuan engma a in theilawa apa po chuan rong kolin aron nema ka fanu le sak idu lawani po in apoi le nem nangma thu ni lum irilu lo ti shom reng chu inu unau pa fa pa kar le sak chu imo phurna po ni le nem ti in aron nema ma se apa chuan chu tiang chuan sei ma se anu chung kam na tak mai abenga chuan ala cham reng awang chuan endurance ri chu a hadam thei chuang lawa zana po ni se amu hil thei lawa zangkhua in ai ngai tuat lai wara anu in katui thlarang che ati chuan arilu chu adeng na ema engma danga angai tua thei lawani arilu chu ain chuan na sa renga achangin inu ni lum achuyang chuan ti mai ru ti ten arilu chuan aron langa achang la in emo phurna po ani chuang hle nem inau dik tak po ani lawa I chung ko tan I thei to bi chwa to lom chu wangin tu na he chuan emo phurna ani to lawani tu na I be ni po in ni danga po thil dang an ron phut le zel thawang che ti ten alo lut le boka angai to na chu an swal boy noi jenga anu ina phu dangin karman chu han thon don che karman dai chu a kauna chuan a nge ya ma se aman a thil lo tum ve te a ruwa man na jong te chu a hlo cham le vek do na hun re tak ha tak na thoka ain tuak le char angai do na ni angai to na chuan no bang kum rian mi ani lai te chu a lo langa a thian te anin fiam la ya in fiam ve man lawa naw po chunga e ronga bol lai te tua zo vel a phia fai lai te le tui a choi lai te chu angai to chua ka a thian ten sikul an kal la ya sikul po kal ve thei lawa ina na chunga e dur alo siam te le ain chu te chu angai to na chuan alo lang zel boka anau te tan anu le pa tan a thei tu ba chwa to chung po a tu na anu in a thil ti tok ala te thei ta lo chu makati in arilu chu a si ani arilu a si awang chuan amu hil thei lawa zangkhat phei chu a tap zoi maya a ta chan chu kar wang ani lawa an chung ko ta na thei tu chu a rim ta kan na a tholai po a anu le pa ne na changa idam cha em I ha via vim har san na ineem ti trong kam dak nyal po adong ngai lauti tu na anu in thil pakhat ati hlotlin sak thelo awang ringota tui thlara a han vole nga chu arilu chu ana ani anu in a phut anga anu unau pa fa patana kar ale sak lo wang hian
endurance hi thiam lo le dik lo in ti em nge anu hi thiam lo in ti chu in ngai dan te komen lama in lo soi ve don nia engbu ni se kan nu le pa te hi kan le pathian kan mu the pathian an yangin kan za in kan hmang em turani a chutiang ko nga chuan thun thu kan ngai thla ka mi endurance hi an pathian thu in min shil anga kan nu le pa te laka kan dan tur anga amo phurna chu a hlen zo hle ni engbu ni se kan nu le pa te chu an hausa emo an ri the emo an fing emo mi mo te bo ni se pathian chuan in nu le pa te chu an fil em wang te an fin em awang ten zaro u an thu oi ro u min te lawa lalpa chuan in nu le pa te thu zom ro u ti in min shil mai ni chuwang chuan kan nu le pa te hi kan za a an thu kanu hi mal zom na kan don na tur kong ani ti ishe thar le thewang u